Harmony, Ziaktu, Amy Chhakchhuak, Chapter 22. U Samua chu muangchangin a inher a, a rilruna hmel kha hmuh hmai tur chuan ka hrechiang ve tawk a, a na tih ka hai bik lo. Khatiang khan ka la hmu ngai lo a, keimah hi ka lo hreawm ve ngawih ngawih. Tunah tak chuan a bula awm a hnem ka chak a, mahse ka taksa kuah bet tlat tu vang hian ka um zui thei si lo. Inbual tawh la, inthing harh zawkin ka ti leh sep. U Hruaia pawh thaw hawkin a inla hrang deuh a. A lu ka dawmna kut chu rawn lahin a hum vang vang a, engtia lo awm ve tur nge pawh ka hre lo. A hmel muk runah chuan a ngaihtuahna ka chhiar thiam si lo a, mahse a rilru chu a buai hmel tak zet. Va inbual tur rawh, chumi chhungin i inthlakna tur ka lo laksak ang che tiin ka kut a vawn chu ka pawt sawn a, a thawmhnaw dahna lam chu ka pansan ta ringawt. A thawk la hawk ri ka hria a, mahse ka hawi let duh tawh lem lo. A thawmhnaw dahna ka hawn rualin ani pawh ding hluaiin bathroom lam panin a kal ta vut. A thawmhnaw hak tur chu khumah ka dah chhuak a, t-shirt dum leh kekawr tluan mut dawnah chuan tiang hi a ha tlangpui tih ka hre ve a, ka laksak a duh ngai si lo a, a hak duh lo leh ka dah lut leh mai ang ka ti rauh rauh a. U Samua ka rilru ah a la awm reng bawk nen ka rilru chu Room chhungah hian a nghet meuh lo. Be tura tuna ka chhoh chuan U Hruaia a lo chhuah hman ka hlau bawk si. Room chhungah chuan ka vei tawn sek ringawt. A tawpah chuan harh thutin ka phone ka ban a, WhatsApp ah lutin U Samua chu ka text ta ringawt. I mu tawh em? tiin ka va text a, a phone a khawih lo nge a inchu tik a mahse a sin thei lo. Nichin khan a ngai dik lo ang tih ka hlau a, hrilhfiah ngei ka duh bawk si. Ka type leh mawlh mawlh laiin bathroom kawngka inhawng ri hriain ka la phu zuk zui. Ka phone chu ka hmet thim zui hmak. U Hruaia chu towel vengin a rawn chhuak a, ka dinna lam a rawn pan takah chuan ka insiam tha zui vat. Tuna ka awm dan chu thil a ruk a tisual man chhuah hlau ang mai ka ni. Ni e, kei hian thil tih dik loh chu ka nei ngei alawm. U Samuel laka ka rilru put hmang hi ka dik miau lo. Tunah hian ka mi huat leh ten ber thin te angin ka awm mek tih ngaihtuahin U Hruaia chu ka en ngawt ngawt a. Hre chhuak ta se, kut min thlak chu sawi lo, min that duh hialin ka ring. Ka khawngaihthlak hmel viau em ni? A tih nghut rual chuan ka phu leh zawk a, ka phut nasat lutuk vang nge a lo phun hluk thung. A zawhna chhang lo chuan khum lam chu ka kawk a, Aw, ih, hei ka lo dah chhuak a, i hak duh loh chuan a dang pawh tia ka sawi zawh hma hma chuan khuma t-shirt dum ka dah chu ban vutin a inthawlh nghal a, ka lo thaw huai thei. A mood fuh lo nen a thinrim leh mai ka hlau kha a nia. Ka zawhna kha ti nghutin a kekawr pawh chu a ha zui nghal a, a towel ven kha a keng run tawh. Eng ka lo la ti heu chu. Min khawngaih hmel takin min enna kha ka hriatthiam lo i ring em ni? Ti nghutin a towel ken chu min pe a, a inbual hma a mi keh chhe vek hmel leh na tuar ngawih ngawih hmel kha chu a awm leh tawh lo chuan min ti hrilh hai zo vek. Amah pangngai kha a ni leh tawh ni berin ka hria. Englo ka tih rual chuan khatiang mitmeng khan min en tawh suang che, mi chak lo te chiah kan khawngaih thin chuan mi chak lo ka ni ngai lo bawk ang a ti nghet sur a, ka ring dik chiah amah dik takah a let leh tawh. Nichin kha chuan ka khawngaih tep che, mahse tunah chuan an thlawk bo leh vek tawh ka ti ve nghat a, a towel chu dah that tumin ka pen sawn a, mahse ka ban rekah a rawn hmer zui chawt. Khawngaih kal dawn. A hma a min pawl let rual chuan a ti leh nghut. Ngainat awmna reng reng a nei lo he pa hi chu. Ka dah tha dawn tiin ka towel ken chu ka lek kang va va a, thaw huai hmel zu pu leh ang lawi si. Mamawi nei a mi? Ka bana vawnna a thlah mai loh vang chuan ka ti leh. A mitmeng thim khup chuan min melh chiang bawk nen ka zam chhe lek lek a, mahse lan chhuah tir ka tum bik lo. Dah fel la, ka hriat sual loh chuan eitur min siam sak tur thu kha i sawiin ka hria a ti nghut a. A tlai tawh nan kei pawh chuan ei se ka duh, nilengin engmah ei bawk si lo. Ani chuan ka kut hi thlah la ka ti ve takah chuan min vawnna hre chhuak thut ang mai chuan min thlah zui hlawk a, eng a hria chu ni maw? Laih hmel deuh a hawi kualin a hrawk a thian khur a, thaw hakin ngaihtuah zui lem lo chuan ka kalsawn thung. Towel ka dah fel a ka let leh chu a dinna ngaiah inngaihtuah muk hmel zetin a lo la ding run mai. Kal vat ang, a tlai tawh ka tih takah chuan a rawn hawi chhuak a, kawngka lam ka pan chu min rawn zui ve leh mai. Amah ka ngaina ta viau tihna lam ni loin thla khat lai kan khuaah kan va awm ve a, ka room te tak teah awmin kan chhungte rinhlelh kan kai loh nan pangai taka lan kan tum a. Rilru tak chuan nel lutuk lo mah ila tawngkam pangaia biak pawh ka tih theih phah ka ti mai, ngaiah ka neih ve deuh tawh. Choka ah kan phei a, chawhmeh awm ho ka chhuan lum sak a, U Hruaia hian ka hriat ve pakhat chu chawhmeh sa vir vur lo chu a ei ngai lo, a chhing pawh ni se a dai a ngaina lo hlawm tawp a, chuan hel ei chi lam hi a ngaina lutuk lo bawk. Dawhkanah chuan ka chhawp sak hnuin a kil a, kalsan daih chu dikin ka hriat loh vangin fridge a apple chu la chhuakin a kawr ka vel a, chaw eikhama a ei atan plate ah ka zei lip sak bawk. Ngawi reng a kan awm lai chuan U ti ri vang chuan choka luhna lam chu ka hawi sawn vat. U Samua a lo ding reng mai, a mu daih tawh khan ka ring a, a rawn lang hlawl chu min ti phu ve hial mai. U Hruaia ka en chuan hre lo ang hmakin a thil ei lai chu a chawl eih lo. Keimah zawk chuan an pahnih chuan ka melh tawn hrek hrek a, U Samua chu rawn kal pheiin U Hruaia bul lawkah chuan a rawn ding a. Inbe lawk ang, a ti sup. A tlai tawh, han mu rawh, tih zawngin U Hruaia chuan a lo chhang. A rei lo ang, U Samuan a tih leh rual chuan U Hruaia chuan a thleng chu a nawr sawn bur a, ka lo phu leh zawk mai. Hetiang hi ngaiah ka nei thei lo. Ka sawi chiang tawkin ka hria, tunah chuan ka hmuh leh biak peih lo ber te zinga mi ni. En pawh en loin U Hruaia chuan a ti hluk a, a hmel a chang viau a, U Samua erawh a hmelah natna chiah ka hmuh sak. Min huat tel ve kher hi a ngai em ni? Beidawng zeta U Samua'n a tih sup chuan ka dinna ah ka lo inse ruh nghek. Amah hmangaih a ngaihsaktu tan chuan a aw a natna kha hai rual a ni lo. Haw lo cheuin pangai takin la awm ilang chuan a mak zawk ngawt ang chu ti ngawtin U Hruaia chu a nui ro hawk a, chutah ding chhuakin U Samua nen chuan an inhma tawn run tawh. Ka nu nunna laksaktu fate hi ka nau anga ka en zui theih cheu i ring em ni? tiin ngeiawm fe a kiai sukin choka atang chuan a pen chhuak nghal pawk pawk. A awm dan chu ka lo ngei lutuk, tunah chuan a thinrim tih pawh ka hria a, a thinrimna pawh a awm ka ti. Mahse, kha tilah khan U Samua chu pawi sawi lo a ni a, a tina ve kher chu ka lo ngei ve ringawt bawk. U Samua a dinna ngaia ding khawng reng chu panin a hmaah chuan ka ding a, a kut hum ruh ngawt ngawt chu banin ka hum sak vang vang. A hmelah chuan U Hruaia tawngkam khan a tina viau tih pawh ka hmuh sak thei. U Samu, hreawm ti suh aw, a thinrim rih mai mai nih kha, a thusawi kha chu i beng lehlamah luh tir la, lehlamah chhuah tir leh nghal daih rawh, tiin hnem tum tak chuan ka en reng bawk. Min haw tur chu a nia lawm, a ti sup chu lu ka lo thing vat. Ni lo, thil thlengah hian thiam lohna i nei ve hleinem, chutiang zawngin ngaihtuah suh, a la hrethiam em em ang, pawi sawi lo i ni tih hi ka ti ve vat. Va zui tawh rawh, a kianga awm turin a mamawh ang che a ti sup chu inseh ruh nghekin a kut chu ka hmer vak a, a thusawi chu pangai deuh angin lang mah se kawh a nei tlat a hriatna ka nei. Nangin min mamawh ve lo em ni? ka ti sep a, hawi chhuak loin a awm zawn chu ka melh ngar. Duhi a tih rual chuan, Ka lakah i thinrim em ni? Nichina room a i rawn hmuh kha chu ngaihkawih tur a awm miah lo a nia, ka duh vang a ni miah lo, ka ti leh sep. Ka hria lawm a ti sup chu ka en chho vat a. Ai, i hre lo, khami hnu khan ka message pawh i en duh lo a, min reply pawh i tum lo, ka ti vat. Chutah nui sukin a kut lehlam chuan ka sam a rawn chul a. I ar reuh lutuk, ka phone ka room ah awm daih a, kei ka pa room ah ka la awm char char a, message min thawn pawh ka lo hre lo, tunah khan inthawm hria in ka pa room atang ka rawn kal zawk a tih chuan a mitah ka melh vang vang a, a lawm lohna ka hmuh tak loh ah chuan ka thaw huai. Va kal tawh rawh le, ka u khan a kianga awm tur a mamawh a nia, chak hmel takin awm mah se a na viau tih ka hre thei. Thup tum viau mah se a chhungril a, tumah nei lo anga a inngaihna kha a mitmengah ka hmuh sak a. Ka hnena a thusawi ho ai chuan khang thil ka hmuh khan ka na zawk. A vawi khat nan ka nu ka huat ve phah a, ka u kiangah khan awm a, hnem a, a tan ka awm reng tih hrilh ka duh a. Mahse tunah chuan eng pawh sawi ila min ngaithla duh dawn lo, a kiangah pawh nang chiah i awm thei rih a. Chuvang chuan keimah vang tal pawhin a bulah awm la, hnem la, a harsa deuh a nih pawhin lo dawh hram hram rawh. Misual tak a ni lo a, nakinah chuan a rilru a nem ve leh mai ang, tiin mawi zet chuan min nuih a. Lainat fein ka en reng thung, amah pawh a na ve reng a, mahse U Hruaia a ngaihtuah em em tho a, tinge a rilru hi a that bik em em le? A nih nang ve ka tih chuan kei chu ka tha, ngaihtuah ka ngai lo, i sawi kha nang pawn kei tal chu ka tha ta ngai a, an vaia suihkhawmtu tur ka nih vangin chuvang chuan ka u rilru a nem theih nan tunah chuan kei aiin i pawimawh tawh zawk. Kal rawh le, a lo thinrim khum leh khur khur hma che in tiin za lo zeta nuiin ka vawnna chu a pawt let a, min kuai her in choka atang chuan min nem chhuak dat dat. Min hmuh phak lohna ah chuan ding leh in choka lam chu ka hawi leh rih. Min hnung chhawn a U Samua ding chu ka hmu thei. A hmel hmu thei lo mah ila a taksa che leh dawt thinah chuan thawpik zetin thawk a la tih ka hre thei a, chu thil chu hmuh hrehawm ka ti takzet. Min hnungchhawn mah se a kut lek kang a, a hmai a tuai zeuh danah a mittui a tlan ni maiin ka hria. A bula awm duh viau mah ila amah chauh a awm duh zawk a an em vang leh a mittui tla lai ka hmuh a duh lo nia ka rin vang chuan thawk la ve hakin kan room lam chu ka pan ve ta hram. Room ka luh chuan U Hruaia chu khum mawng lamah thuin a ngaihtuahna muk hmel zet chuan a lo awm a. Room banga sana intar ka en chuan dar khat a lo pel tawh reng mai. Kan boruak neih nuai nen chhun lamah motor chuang chau viau mah ila mut reng a chhuak thei lo. A tlai tawh sia, mut tum rawh, chhun lamah motor i khalh rei bawk si, tiin bathroom lam chu ka pan san a, han sawipui vak tur ka hre lo. A thinrim a zual ka hlau, bakah zan a rei tawh a, buaina dang neih ka peih lo. Nakinah a ziaawm deuh hunah U Samua chungchang chu sawipui tho ka rilruk. Bathroom atanga ka chhuah leh chuan khumah mu turin a lo intin tuah vel mek a, hetah kan let tawh bawk a, khum in ṭawm a ngai tawh lem lo bawk a, puan sin tur lahin sofa lam ka pan chu eng nge tih dawn a rawn tih vang chuan ka ding chut, a lam ka en chuan khum lu lam nghengin min lo en ve reng mai e. Ka mu dawn, mamawih la nei a mi? Ka ti sep. Zan in chu keima tawkah ka tawngkam ka dimin a rilruana tih ka hriat vang nge tihnat belh hlau ang mai hian ka chhung lam hi a awm e. Hetah lo mu rawh, khumah hian a ti sup chu lu ka lo thing vat. Hahdam deuh khan mu zawk rawh tiin sofa lam chu ka pan a, Engmah a sawi zui lem lo bawk a, ka mutna tur chu siam ve in ka mu ve nghal. Ka mu chiah chu ka taksa kham zia ka hre chhuak chiah. Zan in chu mahni in mangchhia te maw bula mu sik hlau eih lo in ka mu thei dawn a, ka thla muang huai mai. Kan khua ah kha chuan zan hun kha ka hup phurh ber thin. Amah u hruaia ka hlau tihna ni lo in ka mang a chhe thei lutuk a, Ka inveng ve viau chung pawn zan ka chhan harh hian ka lo khan ve chung zel a, mutpui ka nei a ka tih dan ve reng a nia. Mahse U Hruaia a nia nuam lo ka ti. Hlauthawng reng reng a mu ta chu a hahdam thlak loh thin khawp mai. Muhil thei bik mai lo chuan ka phone chu ka hmet eng a, sofa nghen chhan lam chu hawiin message lo awm ho chu ka en kualin Tlai tawh viau e tilo chuan ka reply an awm nual bawk. U Samua chu a phone a la en lo tak tak nge ka message pawh kha a la seen lo. Mahse, i muhil tawh em tiin message ka thawn leh hram a, a en pawh ka beisei lo a nia. Mahse, a rawn hring nghal va va a, typing tih chu a rawn lang nghal. Muhil lo e tih zawng a tawi tha khawp mai. Inngaihtuah kual vak loin mut tum rawh, a tlai tawh a nia ka ti leh duah. Umm, tih zawngin min chhang chu thaw hakin reply tawh lo chuan ka out ta ringawt. Ni danga min text angin min chhang lo a, biak reng chu a inthlahrun awm zawk. Ka u message pawh a lo awm reng a, ka en a, U Samua laka ka rilru put dan mawlh chu a tha lo tiin min rawn hrilh leh a, chhiar pawh chhiar zo duh loin ka out daih. Kei pawhin a dik lo tih chu ka hre ve a, mahse keimah ah hian. Mahse, tih a awm tlat tawh. Tunah phei chuan U Samu rilru tibuai zual tura kan inkar lo sawi buai ve chen kha hun pawh ka ti lo. Ui! tiin ka rak that a, ka tla dawn emaw ka ti hman tawh. Mahse boruakah ka kang nawlh a, engmah ka ngaihtuah hman tawh lo. Min pawmtu chu ka kuah bet chung tawh, phawk fahranin ka en bawk. U Hruaia hmel tak ngur nen chuan kan inmelh hnai khawp mai. I la harh reng chuan tinge min chhan loh? a ti nghut. Min bia tih ka lo hre lo reng reng. Ka ngaihtuahna ka lo kawm tui lutuk vang aniang. Ka hre lo alawm, eng nge ni ta? tia tal thlak mai ka tum chu min sep zauhin min pawm tha deuh chu tlak mai hlauhin ka kuah nghet leh vat a, a lo nui nghawr dawt. Tlak chu i hlau ve hle mai a tih chuan ka ner sak. Hlauh ve loh ten min dah thla rawh a tlai dawn nia tiin chhuk ka tum chu a la phal thak lo. Eng nge i hriat a? Ti hlakin ka melh ta tawp. Ka hma lam sana ka en chu dar hnih a lo kawk vu tawh leh nghal. A muhil daih tawh ang chu tih nak a laiin. Ni lo, khang boruak nen chuan a muhil thei bik tawp lo ang. Khumah kan pahnin mu ang a ti sup chu sawi zawi viau mah se ka hre chiang ve khawp mai. Ka melh deuh ha ringawt. A ngai kher lo, sofa hi nuam ka ti, min ka tih laiin a pen sawn vut a, khum lam min panpui nul nul chu tih ngaihna tak pawh ka hre tawh lo. In ina i khum te tak te ah pawh kan mu thei a nih chuan hetah khum zau tak a awm a, tinge kan mut hran kher ang? Khuma min nghah rual chuan a ti sup. Kan mut hran chhan leh kan ina kan mut dun chhan te chu kan hre ve ve tia thaw leh nghal ka tum chu min pawt let nawkin khumah min nem mu a, amah chu a rawn mu ve nghal bawk. Min kuah bet run mai bawk si chu ka tang tung mai e. Ka chau ania, hahdam taka mut ka duh, keimah chauha ka mut chuan ka ruak lutuk a, ka muhil thei lo. Ka chhip zawnah chuan a phun sup sup a, mahse ka ka tih rualin I manga chhiahin min khan pawh i hrat, i muttui lai phei chuan min delh bet lo chauh zel tiin a nui nghawr dawt a, ka tal phat. Mahse a mal sei thlurh, lian leh rit nulh chuan min khanin min kher bet zui hmak. Mahse kha kha ka ngai, thla khat lek pawh ni se ngaiah ka nei hman a, keimah chauh chuan khum hi a zau lutuk a, Ka muhil thei lo, tunah rih chuan engmah ngaihtuah lo a mutthilh vang vang chiah ka duh tiin min kuah tha sauh sauh a, ka tal chhuak thei dawn chuang lo tih hriain ka ngawi kar a, a thin phu ri dup dup chu ngaithlain a chang leh a thaw leh hawk thin bawk. Kei erawh ka thaw tawk tawk a, kan zin haw motor chuang chau ve nen zawi muangin ka muhil zui ve ta siai siai bawk. Ka harh leh meuh chuan khua lo eng ut tawh. Sawi ang tak takin kan mut dawn khan amah zawkin min kuah bet a, tunah chuan ama lamah sir tawkah a mu a, ka mutna lam awl duaiin a taksa ka lo kham bet leh nasa tawh mai. La muhil tih hriat taka a thawk lak a la hahdam vang chuan tih harh hlau fe in ka tho chhuak a, sana ka en chu dar riat a lo ri vel chiah. Sunday a ni hlauh a, thawhtlai pawh a pawi lo deuh. Choka ka va luh chuan U Muani a lo che leh mawlh mawlh tawh, tih tur em em a awm lo bawk a. Choka atang chuan chhuakin ka pa room lam chu ka pan a, nizan a mu thei em tih pawh kan ngaihtuah miah lo chu ka inthiam lo hnuhnawh. Dam lo chak vak lo a ni bawk si, nurse haw lai a ni bawk nen a zia lo tak tak. Thawm dim taka room kawngka ka hawng chu a lo reh thiap a, khum lam ka en chuan ka pa chu a lo la mu. A khum bul chair ah U Samua chu thu in kut kuang kuah in a mit a chhing a, a muhil niin ka hria. Nizanah heta riak a nih ka ring ve tawp. Thawm ka neih pawh ka hriat loh laiin U Samua chu a rawn harh a, ka lam a rawn hawi chuan ka lo nui sak ringawt. Nizanah heta i riak ami? ka tih chuan a bu nghut. Chaw ei kan peih tep tawh a, sawi tur hre lo zet chuan ka ti leh tawp. Umm, lo awmpui lawk la, inchungah ka han chho ve lawk ang tiin ka chhanna pawh nghak loin a tho nulh a, min chhuahsan chu ka hrilh hai tak zet. A awmdan chu ka beisei miah loh rualin ka beisei ber pawh chu ka hre chuang si lo. Ka biak emaw min hmuh hrim hrim peih lo te pawh ang dawn dawnin ka hria. Ka pa bulah chuan ka thu ve reng a, U Manin chaw ei a peih ve thu a rawn sawi chu ka lo chhuah tur thuin ka lo chhawn vat. Ka pa pawh rei lo teah a rawn meng a, tukṭhuan kil tura chhuah ve a duh miau vangin a wheelchair ah kan inchhut tir a, choka lamah kan innawr chhuak. U Manin chaw ei chu a lo siam vel mek bawk. Duh i? Mama va ko ve ta che, chhungkaw a dawhkan kil lohna a rei tawh si a. Ka pa in a tih chuan a tum ka hrethiam chiah. U Muani pawh U Samua leh U Cindy ko turin a tir zui bawk. Kei pawh choka atanga chhuakin kan room lam ka pan a, U Hruaia pawh lo tho tawh tih hriat takin khum chu a lo ruak vek a. Khum ka siam laiin bathroom lam chu a rawn ri a, U Hruaia hmel ka hmu zui nghal. Chaw ei kan peih tawh a, ka tih chuan min en vut a, a ngawih vung vung hnu chuan ka chak rih lo a ti nghut, ka lo thaw hak thung. Mahse ka pa in ko tur chein min tia ka ti leh chu ka peih hunah keimahin ka ei ve mai ang a ti leh sup. Ka thil khawih lai chu dahin a lam chu ka pan a, a hnathawhna dawhkan bula chair ah chuan a thu hmawk bawk si. Tiang hian awm lo la, ka pa in chhungkua a a kil duh vangin harsa chung chungin a rawn kil a ka ti leh rual chuan chhungkua a tiin a ner sawk tih ngaihna chu vang duh tak a ni. Ka tan a harsat dan tur hi i ngaihtuah ve em? a ti nghut. U Hruai ka lo tih rual chuan i pasal ka ni a, thil thleng engkim i hre tawh ngei anga chuti chung chuan an kianga thu tur chuan min la beisei tho a maw? Hrep tak chuan a ti hrawk chu ka lo phu zawk. Ka ka tihpalh inthlahrung zet chuan ka ti leh sep. Ka dinna ngaiah chuan ka la ding reng bawk. Chutah thaw hawkin a hmai chu a tuai puat a, mi rawn en leh chuan a hmel a chang tha bel bawl bawk nen chuta awm reng chu nuam ti loin kalsawn tum chuan ka inher a, pen thum vel chiah ka pen hman ang tihah ka hnung lam atangin min rawn kuah leh chawt a, ka lo tang tung mai. Ka tihpalh, tihloh che ka tum lo ania a ti leh sup lawi si. Chhang lo a tal hran ka tum chu min kuah nghet sauhin I lakah ka thinrim lo tih i hria tiraw a ti leh sup. Ka pa in va ko rawh a tih vang chauh che rawn kal ka nia ka ti sep. Ka hria lawm a ti nghut a, ka huaisenna zawng zawng sawm khawm chuan a lam chu ka hawi a, a hmel tak runah chuan ka melh ve nghal zat. I lungawi loin i thin pawh a rim lutuk tih chu ka hria a, mahse vawiin hi Sunday a nia, bakah rei tak kan zin hnuin kan haw ve chiah a, chhungkua a tuk thuan kil chu thil pawi a ni hleinem, i tawng kher pawh a ngai lo a ka tih lai chuan tunah chuan nang chiah hi ka chhungkua i ni tawh a lo ti hluk, kei erawhin thawk ka la vak ringawt. Tinge, ka chhungkaw neih chhun nih chu i duh vak na nge? tiin min melh run a, chhan thiam a har ka tih rualin chhanna beiseiin min melh run bawk si. Ni lo, ni lo e, i chhungkaw neih chhuna min ngai a nih chuan ka thil sawi hi i ngai pawimawh ang tiraw? ka ti ta ringawt. Thlem dan tha bera ka hriat a ni si a, hetia ka tih mai loh chuan. Tak zet che hian he thilah kher hi chuan min nawr lui lo teh a ti hluk thung. Ka nawr lui hleinem che, nangmah ni sawi a, nupa anga khawsak i duh thu, mahse nangmah zawk bawk hian i ti thei lo a, i inla hrang tlat a, nupa chuan an rilru natna leh harsatna te an inhrilh tawnin an inhnem thin a, Mahse nang chu nangmah a tawri thlangin na reng chung pawhin thup bo phet i tum a, ka hnenah ka hnaih theih nan che i inthlak tur thu i sawi a, chu pawh chu i sawi lai kha a hnaih lai ber aniang chu. Tunah i chhungkaw neih chhun ka nih thu i sawi leh a, mahse ka thusawi ngaithla leh duh chuang si lo. I awmdan hi ka hrethiam lo. I duh loh chuan i duh leh tah hian lo awm rawh ka ti lui lo che. Chuvangin nang pawn i kianga awm turin min ti lui tawh bik suang che tiin ka inher a, kawngka lam chu ka pan san nal nal. Room ka chhuahsan a, choka lam ka pan tur chu inchung step a U Samua leh U Cindy lo inzui thla chu ka hmu ve nghal a, anni pawh an ding chut mai. Mahse keimah vanga ding an ni lo tih ka hnung lam an hawi danah chuan ka hre chiah. Min lo zui lo emaw ka tia, mahse ka hnungah a lo ding ve reng tawh. U Cindy hmanhmawh zeta a rawn pen thlak hlawk hlawk rualin U Hruaia chu a che hrut a, ka kut rawn vuanin choka lamah chuan min pheipui zui dawr dawr. Ka pa in U Hruaia a hmu chu ko turin min tir mahse a lo kal duh a ring vak lo nge beisei loh hmel deuh hian min lo en dun a. Thu ang tiin ka thutna lamah chuan min pheipui zel a, chair ah min nem thu in U Samua thut thinna ah chuan amah thu thung. I rawn kil duh chu ka lawm tak zet, ka pa in a lo tih chuan nangmah vanga kil ka ni lo a ti nghut, ka insum hman lo, a kut chu ka sik hlak a, min melh zawk duh chauh leh nghal. U Samua leh U Cindy pawh an rawn inzui lut a. Kan hma zawnah chuan an thu ve bawk. Kan boruak chu a ni leh khup tawh. U Cindy chuan U Hruaia chu a melh ngawt ngawt reng a, pakhat lah in a hre lo awm hmiah hmiah bawk si. Ka pa in chhungkua kan ni a, inhauh chang leh thu inhmuh fuh loh chang te chu a awm thei, mahse hetianga a tih lai chuan in atang hian kan chhuak dawn, U Hruaia chuan a lo ti nghut a, kan vai mai chuan kan en thup tawh. Kan ti a, zawhna mitmenga U Samuana en chuan kan nupa in he ina khawsak reng chhan tur hi kan nei lo, in hmel hmuh reng hi ka tana hreawm dan tur in hriatthiam ve tho ka ring, a ti nghut a, U Samua leh U Cindy chu a melh ngur bawk. Engtin nge sual thiam em em thei a? U Cindy chuan rilru na zetin a ti halh, U Hruaia erawh a nui suk duh lek. Sual thiam intih nan chuan a dik chiah lo deuh. Fa upa ber ka nia, nupui ka neih takah chuan ka nupui nen indan ka tum a ni mai a, kiai sukin a tih khum leh. Nupui, ani hi i nupui tak tak a ni lo, engtin nge tiang hian i awm thei a, ka nu vangin i rilru na tih chu ka hria, mahse tinge min hmer tel ve vek, he nu hi chu kei min neih theih nan chauh a i neih zawk a nih kha. U Cindy-in a tih chuan ka lo inseh ruh ngawt ngawt a, U Hruaia chu chu ei dawhkan beng ri dawtin a ding chhuak hluai. I tawngkam fimkhur rawh, ka neih dan emaw ka neih chhan chu eng pawh ni se, tunah chuan ka nupui ni tawh, ka awmna apiangah awm ve zel ang. Bakah buaina dang neia inhngir nghauh reng ai chuan inhrang kan chan chu a tha zawk, U Hruaia chuan a ti nghut. I ti deuh mah mah lo maw? Ka pa dinhmun hetiang hi a nia, enkawl a ngaih lai ber a kalsan i tum a. U Samua chuan a rawn ti ve thung. U Hruaia erawh a lo nui ro hawk thung a. Enkawl turin a fate pahnihin la awm alawm, kei leh ka nu aiin nangni nu fa a thlang cheu a, enkawl chu in kutah ngai rawh u. Khami sawi tura dawhkan rawn kil ka ni bawk a, ka chhuahsan ang che u tiin a kalsawn chu kan en zui reng ringawt. I thiam loh vek a nih hi, zep hlen kha a har viau em ni? Nangmah vangin min huat vek tawh hi, ka haw lutuk che. U Cindy chuan ka pa en a tih khum tawn tawnin dawhkan chu a thawhsan a, a tlan chhuak zui ve nghal hmak. Ka pa chu ka en a, a taksa chak tawh lo sa nen ka khawngaihin ka laina tak zet. Tar lamah damlohna in a tlak buak a. Chu mai bakah a fate a lakah an lungawi lo zui bawk si, a tan chuan tawrh har viau ang e. Duhi, Mama kha va zui rawh, ka dam ve chhung tal chu he in chhuahsan lo turin min ngen sak la, i sawi chu a ngaithla em em ang, ka pa chuan a rawn ti. U Samua ka en chuan min lo en ve reng tawh. Tinge ka dinhmun hi a lakluh em em mai le? U Samua chu a room lamah hruai tura a tih vangin an pafa chuan an innawr sawn a, kei pawh zawi muanga tho in kan room lam chu ka pan hnak hnak. He inchhung hi ka luh tirh khan hrehawm ka ti hle a, tunah ka lut thuk zel a, hrehawm ka ti tulh tulh a, mahse chhuahsan mai harsa khawpin ka lut thuk tulh tulh bawk si. Engtin nge kan awm zel ang pawh ka hrethiam tawh lo. Kan room ka luh rual chuan U Hruaia chuan phone a lo hmang mawlh mawlh a, min hmuh rual chuan Insiam rawh, vawiinah kan chhuak nghal ang a lo ti nghut. Kei erawh chet mai ngaihna pawh ka hre lo, ka ding khawng reng a, U Hruaia chu ka melh ngawt ngawt mai.